Umm chibai vek ule vawiin hi September ni 13 2025 inrinni tunah hian ka ido hmunah ka awm mek a vawiin chu ka ido hi ka ido hmun hi ka fang kual ve lawk dawn a ni an lo keh fur tawh mai an lo vui fur tawh mai a ni chu chuan. Tihian ka i dawt hmun chungah hian tun hma ke set ril kan tia kha ka zam kual vek dawn a, hei ka i daw hi a kaikuang hmui fur tawh mai ni, kaikuang chu kan hre tur ang ngai la, thlang lampang hi he lampang ami hi ka sawhthing hmun a ni a, ka sawhthing karah hian i daw hi khat pui puiin ka tuh vek bawk a ni, chuan chhak lampang kan hawi ang. Saw lai kan thlam piah a tlang sang deuh kan hmuh saw parva tlang kan tih kha a ni a, khawthlang bung hmun khua te pawh kha lang thei a ni tlang atang sawn. Chuan he lampang hi ka hawi lawk ang hei cassette reel chu ka zam a tihian ki te va ki te khan an hlau tur ang ngai ta ila tihian thli thaw chuan ri vut vut mai a ni. Thlang lampang kan hawi ang a, khu lai mi khu kan thlam a ni a. Chuan chuan he lampangah hian ka phei ang hei cassette reel chu ka zam a, mau te ka pu a tihian thlawh laiah ka sawh phun a cassette reel kha tiang ka zam kual zel a ni. Tihian ri vet vet mai a. Chuan vawiin chu hei khua te lo fa vang tawh deuh bawk a a lung len thlak khawp mai a hma enga zai ngaihthlak pahin ka i daw hmunah kan kal kual dawn a ni i daw han tih hian thenkhat chu kan hrethiam lo maithei a i daw i daw chu chhang ban tihna a ni. Zokhua chuan thingtlangah chuan Christmas dawna chhang ruai nana an hman thin kha a ni. A bul hi chu tam ve reng mai a tunlai hi chu thlam chhak vel a nia. Chuan Zuva ten za ngaih chuan engmaw zat hi chu thar ve turah min ngai ta ila. Chhak lampang ka chho dawn a ni he lampang hi chho ang a. Tunlai pawh hi a bul hi chu chhah ve khawp mai a. Hi ka hawi lawk ang he lampang pawh hi chhah ve tak a ni khi lai vel zawng zawng ah hian ka zam vek tawh a chuan a zawng zawng in ka la zam hman lo a khua lum ang reng khawp mai a ni chu sa vak lo a. Chho dawn a ni buh hi par ve nasa khawp mai a kar a kal pawh fimkhur a ngai a a kal buan buan chi kha a ni lo ni umm hei hi kan hre tur a ngai ila tum thang kan tih kan mizo pi leh pu ten an ram riahna ah chuan buh seng lai chuan an lo a par te lei kap sen te thetei te nen a par kha. An chhung pawlh thin a hang tui em em mai ni. Chuan a chhak lamah ka chho zel ang. He lampang hi ka lo kei daw hmun a lu lampang a ni a. He lampang pawh hi a thlawh lai vel chuan tha lo khawp mai a, sen thur mai a, thli thaw nasa thin bawk si tih lai hi a vui pawh a that pawh ka ring lo mahse ka rin phak bak daih mai a lo nia. Lum khawp mai a lung chu hrehawm ang reng deuh khawp mai ni chu sa lo a a ri vut vut mai ni schedule hi saw lai kan hmuh saw karipa pu Robuama te sawhthing hmun a nia sawhthing nei tha khawp mai a chuan khu lai tlang dung tlang dung thlang ta zawk khu kawl hawk tlang dung a ni ser tlangpui te ser te te nen a inzawm. Vawiin chu lunglen thlak khawp mai a, nichina kan sawi ang khan Khua a fa vang tawh a thlasik rim nam deuh chuk chuk tan tawh mai a ni. Rodawma te sawi thing hmun pawh lang chiang khawp mai. Chuan thlang lampangah ka chhuk tawh dawn anga thlam pial lawkah kal ve ka duh a. Thlam pial lampang kal phei ve lawk dawn ni. Tunlai hi kal phei hmain lo leh zuai zuai ang. Umm tunah chuan thlam piah lamah ka phei ve lawk ang. Thlam piah pawh hi buh a vui hi chu a chhah ve khawp mai. Tunlai te pawh hi hei an par a. Min lo thlir sak tute in zavai chungah lawmthu kan sawi leh a ni e.